Punjab-a Mizo nula bo nia hriat kha thia hmuh a ni. November ni thum kum 2023, October ni 28 kum 2023 atanga chin hriat loha bo Lalnunthiangi kum 33, Mission Veng, Patiala, Punjab, Biotechnology PhD ti mek chu nizan November ni hnih dar 11 vel khan a ruang hmuh a ni a. Tui tla nia hriat a ni. Lalnunthiangi kum 33, Mission Veng, Thapar Institute of Engineering and Technology, Patiala, Punjab-a Biotechnology-a Doctor of Philosophy ti mek niin October ni 28 kum 2023 chhuna a chhuak a bo zui a. Patiala Police ten ngawrh takin zawn hna an thawk. Lalnunthiangi hi a thiante nen October ni 28 khan an chhuak a, an awmna chin hriat a ni lo zui a ni. Lui pakhat bulah a bag, identity card leh thawmhnaw thenkhat chu October ni 29 khan chhar a ni a, nizan dar 11 vel khan a ruang hmuh niin tui tla nia hriat niin amah ngei a ni tih finfiah a ni bawk. Nimina electric banina a man pa chungchang kha han sawi ve ta ila. Mi invanduaina an tawk a, hmuh theih khawpin a na tih an hre vek. Engvanga damdawi in panpui vat lo nge an nih? Video an la kual chhung khanin damdawiin an thleng hman awm sia, damdawi in panpui vat awm a nia. Engvanga current bana lawn kher nge a nih tih chhahna ka rawn pe dawn a ni. A khawngaih tlakin a lei nawm tak zet a. Mi nat tawrh lai leh thisen nasa taka a chhuah laia khatia video lo cover a lo lak chiam kha a tulin ka hre lo. Damdawi in pan hmasa lo a, police hnena an hlan hmasak pawh kha thil tul tak chu a ni lo a ni. Mizo tlawmngaihna kan nei thar leh a va pawimawh em? Emergency thila mi in vanduaina emaw chhiatna an tawh mek laia video lo cover duh mai mai kan ni a. Keini pawh kan chunga khatiang ang chiah khan ti se kan duh bik miah nang. Thil lah khan la zawt rei phian leh nghal a. Mizo tih atan chuan a mawi lo deuh a ni. Amah inhre lo a nih chuan amah hriat nan vawi khat thlalak sak mai kha a tawk. I intihfel dan hi a fair lo lutuk. Mi rilru buai laia khatia video lo cover ve leh zawhna zawh kual vak kha a ngai lo. Damdawi in panpui vat a, a mualphaw lo theih ang zawngin ama chhungte pawh a zawn theih. Intenawm lutuk. Zotlang veng mi ni awm reng in ni. In tih dan ang chiah hian nangni pawh tih in duh dawn bik a mi? In hmuhsit zawng hi pe na viau chu tiin group pakhatah mi pakhat chuan a rawn post a. Hetah mi pakhat Robert Lalrinpuii hianin engvanga transformer ah khan lawn nge ni tih a rawn comment a. Transformer ah khan eng nge a lawn chhan hriat a chak awm ve bawk em a ni. Tute nge damdawi inah dah lut ta le? Police kutah an dah tawp a, chuan police officer khan a hliam hi a na em mai tiin a naute civil ah a hruai tir. Thanmawia Salvator tih hianin a lawn chhan kha ti hian a rawn sawi a. A nupui a tlan a, a lunglengin a rawn hel leh a. A inngaihtuah lungpuam ve deuhin transformer ah hian a lawn ta mai a nih hmel. Mahni intihhlum tum mahse thi ṭhel leh ta si a va nih duh hmel ve. Vantawi vannei a nih ber mai chu. Pathianin a nunna la zawh sak hlauh a, a vannei tak zet a ni. Mi tam zawk chu ni se an thi emaw, hliamna tak ama aia hliamna tak hi an tuar ngei awm sia. Ama hliam hi chu na tho mahse a la biak theihin a la harh fim zawk a. Mi tam zawk chu ni se biak thei loh emaw harh fim pawhin an awm ka ring lo. Nizan atangin current chhia an buaipui tawh. Zingkarah i la mut hlut hlut lai khan siamin an la buai. Chutih lai kara mi intihhlum tum ni awm taka lo va inman tir an buaipui hman lo. Intihhlum a tum phei chuan a nun a beidawng viau a ni thei a nia. Current ai chuan mi intihhlum tum nunna chhan kha ka la thlang fan ang tiin a rawn comment a. Tihhlum tum, dam chhuak leh ta si, vandawi van nei kar a awm a ni. Khatih zawng kha ni leh phawt se, video dangah ka inhmu leh theuh dawn nia. Ka video te mi lo subscribe a, mi lo share sak a, mi lo insak thin avang lawm thu ka sawi a, mi lo insak a, mi lo subscribe a, mi lo share sak zel turin ka rawn sawm bawk a che, ka lawm e.